Vawiin April ni 23 zirlai sawmpahnihna Isua nunna chhang Chanchin Tha Johana ziak bungruk chang 22 atanga 40 a ni. Chawlhni hmasa lamah kan zir tawh ang khan dil kamah Isua'n mipui sanga hrai tih kha a ni a. Heta mipui sanga tih hi Bible in a ziak danah chuan patling pa ho kha han chhiar a sanga tih kha a ni a. An vai phei chuanin hrilhfiahtu mithiam te hi chuanin mi sing khat lai an tling thei ang a tih te hi an han chhui dawn a ni a. Chu chu kha mi mipui sanga a hrai tuk atanga thil thleng chanchin kha kan zir tur chu a ni a. A tukah khan dil ral lehlamah mipui ding te chuan lawng pakhat lo chu lawng dang a awm lo va, Isua chu zirtirte hnenah lawngah chuan a chuang ve lo va, a zirtirte chuan mahni chauhin an kal tih an hria a, a ti a. Hetah hian a zirtir mipui Isua'n a hrai te khan mipui te khan an ngaihtuah zui hle tih a hriat a. Tah chuan Isua Krista kha a chet velna an chik hle tih a lang thei a. Chutah chuanin lawnga a zirtirte chhuak lai an hmu a, mahse chutah chuan Isua a chuang ve lo tih an hre bawk a. Tin, lawng kha pakhat deuh chauh a awm tawh tih an hre bawk a. Tin, Tiberia khua atangin lawng te te a lo thleng bawk an hmu a tih kha a ni a. Helai kan zirlai chanchin hi a map lampang kan mitthla theih nana Galilee ram, Galilee bial tuipui, Galilee dil tih pawha an sawi. Tin, Tiberia dil tih te a ni. Kan zirlai hmasa khan Galilee khua tih kha ziah sual palh niin a lang a, kha kha Tiberia, Tibera te pawn tih bawk Tiberias khua tih zawk tur niin a lang a. Chumi leh dil kam hrul tho a awm khua Kapernaum inkar vela thil thleng niin a lang a. Chu chu dil ral lehlam tia kan zirlaia lo lang thin pawh hi a ral lehlam tak tak eh Mizovina a ral lehlam kan han tih kha chu eh ram dang daih i ti tawh mai ang kha lampang eh kha a ni tawh a, hei kan Bible kan zirlai kawm hnung lamah pawh khan a hmuh theih a, ral lehlam tak tak hi chu Kaisaria, Philippi Kaisaria an tih, Damascus kan tih te, eh tin Bethsaida, eh Gergesa an tih te kha lampang ho kha Trans emm oh Lake Tiberias an tih, Sea of Galilee an tih ral lehlam ho tak tak kha chu a ni a. Mahse tuna kan zirlaina sawi hi chu ral lehlam tak tak Ni chiah lovin Kapernaum leh Tiberia khua khami Galilee dil, Tiberia dil an tih bawk kha tikhan a va teng sawl, ni teng sawl ni chiah lovin tihian a ram kha a va ruam lut deuh hlek a. Tiberia khua leh Kapernaum khua kha hetia a rawn pawng ve ve a awm a nia vang khanin lawng a inkal pawh theih. E, hetia khawmual a kual vak ai chuan lawng a hetia ngil taka short cut theih chi ni hmel a, chulai vela an chetna chu niin a lang a ni. Isua'n mipui sanga hrai tukah khan zirtir te ten ral lehlam an kal kha lawngin an lo kir leh a, lawngah chuan Isua chuang tih an hre si lova tih kha kan zirlai buin an ti na a. E, chhuchhual pal a ni mai thei a, a chuang lo tih an hre si a tih ni zawng awm tak a ni. A Bible thu milah chuanin zirtirte chuanna lawngah khan Isua Krista kha a chuang ve lo tih kha an hria a ni awm e. Nimahsela, chhang a tihpunna bul lawk Tiberia khua train lawng te te a lo thleng tih an hmu bawk a, tah chuan Isua kha chung lawng te ah chuan a chuang zawk niin an ring a ni mai thei. Tichuan, Kan sawi tak Tiberia an ti thei bawk ang, Tiberia kan ti thei bawk ang chu. Hei hi Galilee dil thlang lampang a awm niin rawm lat ber. Tiberius a hming chawia phuah a ni a, Herod Antipas a din a ni. Galilee ram bial khawpuiah siam a ni a, tunah chuan tunlaiah chuan Tabaria. tiin an sawi bawk a. He khua hi Lalpa Isua'n Petera hnenah thuneihna hlanna hmun Petera In an tih awmna te, tin Greek Catholic ten biak in ropui tak an neihna hmun te a ni a. Doctor Thomson-a chuan Jerusalem tihchhiat a nih atang kha chuan he khua hi Juda te tan hmun pawimawh tak Jerusalem-a an biak buk leh eng emaw tihchhiat a nih hnu chuan a pawimawh lehzual hle a ti a. Hun rei fe chu Juda ho kan han tihpui thiam hna zir ang chi te pawh khan puithiam hna zir nan he khua en hmang a ni. Helai inkar vel hi kan Bible ah Capernaum tih te, Tiberia hemi Galilee dil kam bawr chanchin hi a tam hle a ni. Tichuanin chang 24 atanga hnih rukah chuan mipui te chuan Isua leh zirtir te chuan awm ta lo tih an hriatin an ni pawh kha lawng teah te khan an chuang a, i Kapernaum khuaah Isua Krista kha an rawn zui kan ti dawn nge an rawn um ve zel a ni. Dil rala an rawn hmuhin a hnenah Rabbi engtikah nge helami lo thlen an ti a, tin Isua'n an hnenah tih tak mai tih tak mai ka hrilh a cheu chhinchhiahna te in hmuh avang mi zawng in ni lova chhangper in ei puar avang khan a ni zawk te an tia Isua Krista an va hmuh khan an va zawn chhan Isua'n a lo hria kan tih ang chu. Nangni hian Pathian thil mak tih leh Pathian thil tih theihna leh Pathian hriat chian tum a min zawng pawhin ni lova, ei tur ka tih pun avang khan ei puar, taksa puarna duhin min zawng, entanah taksa chaw hrai leh thin turin min duh mai mai a niang a lo ti hial a ni. Khatiang ang khanin tichuan Kapernaum khua chu Galili dil, Genesaret dil an tih bawk. Hei hi thuthlung hlui hun lam Israel chanchin hlui lam ah chuan Genesaret tih te, ten Kinerot han tih, Yam Kinerot han tih te khalai dil khan hming eng emaw zat a nei a koh dan hlui zawk te pawh a nei nual awm e. Khan kha kan zirlai buina ziah bak deuh te han peng ta ila. Jordan lui Jordan lui dila a luan luhna bul mai Galilee ram khawpui pawimawh tak a ni. Kapernaum hi tawng bul lamah chuanin bangten a hual vel khua Sakei Baknei buk Sakei Baknei bak buk emaw tihna a ni a, Nahuma khua tihna a ni e an ti bawk a, Kapernaum an ti thin a ni. Tichuanin Isua Kristan a lo zirtir zui a, a hnena mipuite chu chutianga min zawn chhan hi a dik chiah lo tih sawi kal zelin chang 27 atanga hnih kawh hian chaw dang ral umin phe phe suh u, nimina ka hraina ang chi cheu ah chauh khan min beisei suh u a ti a ni. Chatuan nunna Thleng a awm tur chaw, mihring fapaina pek tur cheu chu umin phe zawk rawh u. Pa Pathian chuan a ni chu a chhinchhiah tawh sia, an ti a chhang a. Tichuan, an ni chuan a hnenah, Pathian hna kan thawh theih nan thil enge kan tih kha tia Isua Kristan an chaw zawn tur dik tak mihring fapaina pek tur chu Paina a ni hnenah Paina a chhinchhiah tawh chu mihring fapaina ei tur a pek tur chu zawng zawk rawh u tih an fuih khan an eng nge ni a sap tawng takin eng nge an confuse kan tih deuh ang chu an puzzle deuh a ni tur a ni a chu chu Isua Kristan khatiang tih tu vang chuanin Pathian hna kan thawh theih nan enge kan tih tur tih Isua chuan tiang hian a chhang a, Pathian hnathawh chu hei hi a ni, a mittirh hi ring ula a ti a, tia helai hi kawh dan kawh hnih kawh dan pawm dan awmze hnih awmze thum nei thei pawh a ni a, amah Isua Krista Pathian mittirh ang lo kal a hi ring phawt mai ula a tihna a ni thei bawk a. Tin, Isua Krista chanchin lo puang lawktu zawlneite thu hi awih ulangin tihna pawh a ni thei bawk a. A enga pawh chu ni se, zawlneite thu pawh ni se, a target, a tum tak hriatfiah tir a tum chu Isua Krista tho tho hi a nih hmel a ni. Zawlnei Isaia te, Mika te, leh zawlnei Joela te na naupang lo piang tur. Bethlehem a naupang lo piang tur an tia chanchin sawitu a mitirh te kha lo ring ula a tihna pawh ni se dik a. Tin, Pathian mitirh fapa anga lo kal, Lalpa hminga lo kal hi ring rawh u a tihna pawh a ni thei e. Tichuan, chaw dang ral umin phe suh u a tih kha chu kan sawi tawh ang khan taksa ei in tisa mamawh ei puar a hma nia a hruaina ang chi ringawt kha zawng suh u a tihna a ni thei a. Tin, Pa Pathianin a ni a chhinchhiah tawh tih hi Pa Pathian han tih hi Isua Krista'n a tisa len lai nia amah hi Fapa anga Bible-a kan sawi fo angin a chungnung bera Fapa an ti ang tih a nih avangin a hmingah hian Fapa an sa miau mai ni. Chumi a nihna atang chuan Pa Pathian mittirh ang hian a inlar fo thin a, a insawi fo thin a, hei hian mi tam tak ngaihdan pawh a hruai peng viau a. Nimahsela, keini Oneness ringtute tan chuan buaina tur a awm chuang lo va, hei hi chu Isua Krista, Pathian engkim ti thei a hun bi nei zela a inlar na danglam thin a zira a tawngkam danglam niin kan sawi thin a ni. Buaina tur a awm lo va, amah Isua chu Pathian mihring a lo chang A nih avangin a mihrin nain a tawng han tih thin te pawh a mawl mang hle nain a dik viau awm e. Chutiang angah chuan ngai la tha awm e. Tichuan miten a Pathian hnathawh kan hriat theih nan enge kan tih tur an han tih leh Isuan a chhanna a mitirh hi ring ula tih kha chu nichin kan sawi tawh ang khan a zawlneite thu te leh eng emaw te hi a ring ulangin Mosia lehkhabu a ka chanchin an ziak dan te kha lo chhui ve ni ulang chuan a tha tur a nia an tihna a ni awm e, a tihna a ni awm e. Tichuan an ni chuan a hnenah bungsawm, bungruk chang 30 atanga thum liah chhinchhiahna eng ngei tih ang kan hmuh a kan rin theihna tur chein hei hian a ti fiah viau a hma a kan han hnialna deuh a eng zawk zawk pawh Hi ring rawh u, a enga tak nge rin tur tia hrilh kha chu amah Isua Krista kha a ni tia chian viauna chu an nin an zawh letnaah hian chang 30 atanga thum liah hian chhinchhiahna enge i tih ang? Kan rin theihna tur chein enge i tih ang? Thil enge i tih ang? Kan thlahtuten thlalerah khan manna an ei thin a, Van atang chuan an hnenah chhang ei tur a pe tih ziak angin an ti a, khatiang ang chiah khan eng thil mak nge kan hnenah hian kan tlai leh kan puarna tur a ni emaw? Umm Pathian engkim ti thei i nih zia hriat thei nan khatiang ang chi kha i ti ve thei em? An tih na nia Isuan tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a chu van atanga chhang inhmuh kha Mosia pek chu a ni lova. Ka pa erawh chuan van atangin chhang tak a pe cheu ni hi tih a ni. Ropui khawp mai. Englai vel hi a ngaihnawm a, a profound eng nge ni a huam a zau a, sawi darh, sawi zau tham thu keng a ni a, a ropui khawp mai. Khang kha Mosia pek cheu, Mosia thil mak tih ah te in ngai ni awm a, kha thil mak ti tu tho kha vawiina kei chhang nung fapa anga in hnena min rawn pe tu cheu Pathian hi a ni e tih kha Isuan han hrilh a ni a. Pathian chhang chu van atanga lo chhuk a, khawvel hnena nun pe tu chu a ni. Petu hi a ni, a ti a, tin an ni chuan a hnenah, Lalpa chu chhang chu kum khuain min pe rawh, an ti a. Chu vana chhang nung lo chhuk Isua'n an hnena an sawi chuan an chak a, an duh a, neih an duh a, kum khuain min pe rawh, an ti a ni. Tichuan, bungruk chang 30 atanga thum liah chhinchhiahna eng nge an tih te hi chu nichin a kan sawi tawh ang khan kum 40 chhung thla ler a, Mosia hun laia an lo rin ang chi Lalpa thil mak tih te kha an thinlungah a cham reng a, ten khatiang heta kan zirlai bu hrilhfiah tuina rawn sawi hi interesting viau mai a, nangin nimin laiah mi sanga vel i hrai a ni mai a, Mosia nen chuan in la inthlau deuh emai. Tih ang deuha an rinhlelhna te pawh ni thei angin a rawn sawi hi a ngaihnawm hle a ni. Pathian mitirh i ni kan rin theih nan nimina mi ang mai lo deuh kha min hmu tir rawh an tihna ang te pawh a lo nih pawhin a awm viau a dik hle awm e. Tichuan van atanga chhang nung lo chuk manna Mosia hun laia Lalpana pek ang kha an han tehkhin a, chu aia chumi chung tlak deuhin Isua'n chhang nung, kei hi van atanga chhang nung pain in tana pek chu ka ni tih tluka an sawi takah chuan anni chuan chu chhang chu Isua an dil ta a ni. Bungruk chang 35 atanga thumruk. Tichuan Isua'n an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu a ril ṭam lovang. Tu pawh miring chu engtikah mah tui hal lovanga nimahsela, nangnin mi hmuh pawhin mi hring si lo tih ka hrilh cheu kha. Helai chu a awl hle mai. Isua Kristan chu chhang nunga chu amah a nih zia an sawi a, mahse chu chu rin harsa an ti leh si a. Pathian thu hi a result umm a lei tur engtin nge kan tih ang a lei chhuah a ropui ai hian a tih tur te hi eh a lo simple leh viau thin si avangin khawvel hian Pathian a hmuh sual phah fo thin tih te pawh zir chhuak ila tha hle mai a, anni pawhin an kiang awm reng Isua Krista kha Isua nangnin in hmuh pawhin in ring si lo, mi ring si lo tih ka hrilh cheu kha te ka sawi ka sawi a, min ring thei si lo va, duh bawk si, ring bawk si lo in nia in buaithlak emai a ti angah te pawh ngai ta ila a dik hle awm e. Chang 37 atanga 40 kan zo mai dawn. Pa in mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang, tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang. Mahni duh zawng ti tura van atanga lo chhuk ka ni lova, mi tirtu duh zawng ti tura lo chhuk ka ni zawk e. Hei hi mi tirtu duh zawng chu a ni. Anin mi pek zawng zawng engmah hlo lo ila, Nikin nia chuan kai tho zawk ila, tin hei ka pa duh zawng a ni, tu pawh fa hmuh ring apiangin chatuan nunna nei sela, tin kein nikin nia chuan an ni chu ka kai tho vang. Heng lai Bible changte ropui em em a, Isua Kristan Pa a chawimawi thin a, umm Pa Pathian a chawimawi thin a, hei hi a tisa len lai nia, umm Isua eh nungchanga bet ropui tak a ni tih hi kan hre thei awm e. Tichuanin Pain mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang, ka hnena lo kal chu tumah ka hnawt chhuak lo vang a, Temara chu ti hian han sawi thin mahsela amah kha amah kha keimah hi ni ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak lo vang a, a sawi zelnah phei chuanin Hei kan hrilhfiahna in a sawi angin amah kha nikin nia kai tho tu tur tak tak chu amah ni tih pawh kha a inpuang leh nghal zel. Isua hianin thil hi ril takin a hrilhfiah thin a, chungte chu man te pawh a har deuh a ni mai thei a, kei hi ka pa duh zawng a ni, tin hei hi ka pa duh zawng a ni, tu pawh fa hmuh ring apiangin chatuan nunna nei sela. Tin kin nikin nia chuan an ni chu ka kai tho. Nikin nia kai tho tu tak tak tur chu amah hi a ni tih te in lantir zel pahin a tirtu pa chawimawi umm zel chung siin amah kha engkima engkima nih zia a pho lang tel si a, Isua thil thusawi te hi a ngaihnawm thin hle a ni. Tirh ka nih anga ka thuken te zawm tura Pathian pain an thinlung a tih vara te chuan ka thun zawm anga kein ka lo pawm ang, mi tirtu duh zawng tih tur chu ka tih chu ka hna a ni, a ti a ni. Juda Iskariota kha chu boral fapa a nia chelh rual a ni lova, midangte erawh chu tumah bolo nikin ni thleng a humhim a, Pathian hnena hruai thlen a duh zia te a sawi a. Te, nikin nia, rorelna nia, Judate chuan Messia lo kal hunah chuan mi felte chauh kaihthawin an awm dawnin an sawi thin a. Isua'n hei tin zawn nghalin mi fel leh Pathian duh zawng titute chu nikin nia, rorelna nia chuan kaihthawin an awm dawn tih te kha nunna chhang eitute tana hlutna, hlawkna, nunna chhang Kha a hrilhfiah pah zel te pawh nia nge an ni chuan a hmahni an chhang ei ang bawk kha e An rilruah a la cham tih te pawh a hmu tlang a ni mahna, anni Isua Krista erawh chuan thihna kal tlang pawha nunna awma chu thaw lehna nia kaihthawh tur nunna nun hlun tak mai chu a kawhhmuh tel niin a lang a ni. Tichuan, hei hi ka pa duhzawng a ni. Han tih te hi pa leh fa a hran a sawina ni lovin Pathian pakhatin nihna hrang hmanga chanvo an hlen chhuahna pa rawl te, fapa rawl te khatiang anga chanvo an hlen chhuahna attribute kan tih ang chu khatiang ang chi sawina zawk kha ni tih te hi kan hriat a pawimawh awm e. Kei mi hmuh miring te chu nikin nia ka kai tho vang Kei mi hmuh miring te chu pa in a kai tho vang ti lovin, tin pa ring te chu pawh ti lovin, kei miring te chu nikin nia keiman ka kai tho vang han tih te hian nunna tana kan biak tur Pathian a bul leh tawp Alpha leh Omega a ni tih hi a ti chiang hle awm e. Kha ka vawinia kan zir te nia, kan zir chhuah te chu Lal Isua hi kan tisa mamawhna zawn atan chauh zawngtu nih mai theih a ni. Tisa malsawmna chauh beisei a zawn hi Bible ziak dangah pawh dundam chhung atan chauh Krista beiseitu te chu mi van duai an nih zia te pawh kan hmuh kha. Manna chu chhang nung a ni lova, a eitu te pawh an thi thin a. Isua erawh chu chatuan nunna tur atana chhang nung a ni tih kha kan zir chhuak bawk a. Tin, Juda ten an zingah zawlnei te lo sawi lawk Isua kha awm reng chung pawhin an awih lo a ti a ni. Isua hi tisa leh thlarau mamawh chhanna famkim a ni, nunna famkim a ni. Isua hi thaw leh na leh nunna. A ni tih te vawiinah kan han zir a, zawhna hi panga a awm a, Isua'n Petera thuneihna a lanna hmun an tih kha khawiah nge a awm tih kha chu kan zir laiah khan Tiberia, Tiberia kan tih bawk kha mikhuaah khan tih kha kan hmu mai thei awm e. Isua'n mipuite kha mah zawng lova eng thil dang nge zawnga puh kha an tih chu chu dang ral Tam chhunga puarna tisa puarna chauh kan ti thei ang a, Kapernaum tih awmzia kha chi hrang hrangin bang tena a hual vel khua emaw, sakei bak nei bak buk emaw, Nahuma khua tihna te a ni. Isua'n a humhim zawh loh boral fapa a tih kha tunge an ti a, kan zirlai ang chuan Juda Iskariota kan ti thei awm e. Nikin nia mithi te kai thotu tur kha tunge pawimawh hle mai Isua a ni. Chu zawng chu vawiina kan zir theih a ni a, hei hi India hmarchhak Pentecost Kohhrana Sunday School zirtirtu inpuahchah Nana te a zirtu tena kan lo zir thiam theih nana kaihhruaina a ni tih kan hre reng dawn nia. Ngaithlatute zawng zawng Lalpan tam takin malsawm che rawh se. Amen.